Lehah hian Pu SP Lianthanga i lo sawm ang u thusawi turin. San thei deuh a ni maw? Pu Chairman leh Headquarter Vice President leh Southern Headquarters a zpm hruaitute leh vawiina helai hmuna lo kal zawng zawng te hmasa in chibai ka pu a chiu. Nie, kha ka hmaah khan Pu Chhana khan a thu tha tak tak min hrilh a, A ni kha chu thusawiah chuan ka tluk dawn lo tih kha ka chiang zar ang mai a, a lawmawm hle in ka hria. Kha kan thu dun reng a, a hmui a tuam chhung chu ka hre miah lo mai a, a hmui a phelh chiah kha ei kan inti a, kha ti vel kha kan ti a, nia hei kei hi nihna chu sawi tawh lo mai la, Salem lam atanga rawn chhuak ka nia. Pathian kaihhruainin Education-ah kum 38 chuang ka thawk a. Hei kan Vice President-in a thu rawn sawi ang pawh khan Education hi a rawn telh ve a, hei hi a lawmawm ka ti khawp mai. Skill based education-a kan kal loh chuan tuna kan kalphung education kan sawi ve thung nia, kan line a ni bawk a. Tuna kan kalphung pangngaia kan kal chuan A, B, C, D kan inzirtir a, one, two, three, four kan inzirtir a, sap tawng thiam tir kan tum bik ngawt hian a awmzia nei lo reng. Skill base a pawimawh. Enge an talent? Kha naupang khan enge a kalna tur zawng kha kan ngaihtuah a ngai a, chutia nih loh chuanin zirtira ih BA kan chhuak teuh ang a. Biasakte kan tam tuk dawn, kan tangkai lo ang. Chu hei helai policy ah hian chiang takin National New National Education Policy 2020 zul zui anga Education Policy a ruahman a hi he party ruahman hi a ropui ka ti khawp mai. Tin ka lo kal hma khan kan han inchhut a. Kan unit lam hruaitute an lo let khan kan naute chhungkaw khat chu kan in enroll pui thei a, amaherawh chu tunah chuan ziak rih lo phut mai teh a, lehlamah hei kum hnih leh tlem a la nei si a tih kha mi 21 leh mi 11 ka la nei tih kha kan puang tur a ni e. Minute hma a ni bawk a hman tih khan tum teh ang. He kei pawh hi kei hi politics hi ka ngaihtuah a ni ka zek lo. Sawrkar hna ka thawh lai pawn politics chu ka ngaihtuah khawp mai. Politics kan ngaihtuah lo chuan sawrkar hna pawh thawk ila kan thawk mawl a ni mai a. Kan ram hruaitu tena an hruai dik lo hi kan sawisel ngam tur a ni ka ti a sawrkar hna ka thawh lai pawhin. Ka sawisel bawk a, a chawlh pawh ka tuar reng bawk a, mahni dang te pawh ka ka zuk awm pha a, a tha phian, hmelhriat te pawh ka ngah pha a, a lo awm thuak a ngai. Amah la tuna ka zpm party a ka lo luh ve na chhan hi a point te te in ka sawi na ka duh tawk mai. He zpm party hi Pathian duhzawng a kal tum tlat party an niin ka hria. Pathian duh zawnga kan kal loh vaih chu kan tlu chhe mai ang keini pawh. Chuan Pathian leh kan ram tan tia tawng kang maia sawi sawi ai chuanin Pathian leh kan ram tan ti tak tak tu party hi zpm party a ni ka hria. Chuan he party hi ka tui ta em em mai a ni. Thusawi hi ka thiam lo a, hmanzana social media ka en a zpm tuirial candidate pu Laltlanmuaia chu Hortopia thusawi ang deuh khan thusawi mi ka ni lo a, a tia ti chi ka ni a ti. Kei pawh sawi duah ai chuan a practical thawk hi Ka thiam zawng a nia. Sawi luah a ti leh si lo hi ka huat zawng tak a ni. Chuan he party hian a takin thil a ti dawn a ni tih ka hmu chiang a ni. Chuvangin he lawm takin Pathian duhzawng titu tur party a ni man he he pawl hi rawn zawm ka ni a. A pahnihna chuan kan mla te thlan lal a ni ve dawn lo. Ngaihtuah rawh u, kan thlan lal mla kan tih kan nih zahthlak ka ti. Lal a ni lo, tirh chhiah tur a ni. Mipui, mipui ina hei hi Assembly House ah kan thut vek thei lo vangin leh kan ram rorelna khawlah kan thut vek thei lo vangin kan bial aiawhin a ni hi, a ni hi ni rawh se. Kan tan thusawi tur turin a ni hi ni zawk rawh se kan tih vang chauh a mla thlang kan ni. Chuan kan mla thil thlan lal a ni ve dawn lo. Zpm leh kan ram tana nasa taka hnathawktu tur, hnathawk thawmhnaw thawmhnaw ha tura i rawn pen chhuak an ni. Chuvangin thlan lal nih kha an ni dawn lo va, kan ram tan hna an thawk dawn a. Tlim taka thawk tur a nia vaiin he party hi i ngaihsan awm ka tia ka rawn zawm na chhan pawh a ni. Tin, a pahnih a pathumna chuan kan ram economic siam tha tur tak tak chuan kut hnathawktute hi an pawimawh. Kut hnathawktute hi kan thlanthlam chung chuan eh Kan ramah ei barah kan into vel ngai lo va, kha kan hunserh hmangtu kan pastor khan a sawi kha. Kan buhfai ei te hi kut a Haryana tlawm te nih chuanin han ngaihtuah ila, mahni thar chhuah ei tur kan nei lo va, kan pastor thusawi kha a dik ka ti khawp mai. Bawi kan ni ringawt mai a ni. Chuvangin kut hnathawktute ngaihsak tu party a ni. Hand holding policy kengtu a ni. Kut hnathawktute an tih tur a, an tih tur hna kan kawh hmuam a, a kawh hmuam a, ban a kaiin nang hei hi ti rawh aw, hetiang tur aw, hetiang tur aw tih tumtu policy neitu chu zpm party a ni a. Chuvangin he party hi i ka awmna tur tak niin ka hria chuan ka rawn lut a ni. Tin, a pahnihna chuan Sem policy hi a awm ve lo. Sem hi a pawi ka ti lutuk. SEDP kan ti, NED eng nge ni kan ti, NLUP kan ti. Nuai thum theuh in dawm ang tih ang mai mai te chu an ti ve dawn lo tih hi he party hian hian a chiang lutuk. Sem policy hian kan ram hi a ti chhe khawp in ka hria. A thlawna pawisa dawn ri ngawt kan tumna thinlung hi thinlung chhe tak a ni. Mahni thawh chhuak intodelh kan tum lo a, sem beisei ringawt a kan awm chuan rilru piang sual kan ni. Chuan he party hian sem hi a tum lo tlat. A thaw a thawh chhuah a, tih tak meuh a thil tih a tum a ni tih ka hriat avangin he party hi ka lung a len atah hian ka rawn awm chhan. Pakhat a ni bawk a ni. Tin, Sakhat zakua 12 ni tan Brigadier T. Sailoa Chief Minister a nih lai khan Aizawl College ah sawn thu a rawn sawi. Khata a a policy Six Basic Needs a kha vui thleng hian kan ka thinlung hnehtu a ni. Tunah chuan a relevant vek tawh lo mai thei. Khami thil paruk chauh lo pawh kha mamawh dang dang tak kan nei tawh mai thei. Mahse a main point, a pawimawh ber leh a tlang a hlawm lian ber chu khami six basic needs a kha a pawimawh a, kan ram hmasawna tur atana pawimawh te an ni. Chumi policy chiah chu tuna kan zpm policy ah hian a tel tlat. Erawh hei tel a. Chumi a nih avang chuanin he policy ropui taka hi tihlawhtling tu tur chu zpm party a ni a, eh ka rilru hi a hming thlap mai a ni. PC ho hian an la keng tawh der der amah chu he third party lo hi chu 2023 ah hian beisei tur an awm lo. Chuvan he policy tihlawhtling tu tur chu 2023 inthlan hian zpm chiah a ni. Chumi avang chuan ih a ropui ka ti a, ka rilru min hneh em em tu a ni. Tin, thil ho hle mai. Kan hotute hian tawt hi min hrilh fo ka ring lo. Tawt hi kan sawi nasa tawh lutuk a maw? Kan awih lo seng tawh lo nge maw ni zawk ni a nuihza siam nan te kan hmang mai mai. Chuan zpm party hruaitute reng reng hian tawt hi mipui hnen hian an sawi dawn lo reng reng tih hi ka hre chiang tlat. Chuvangin thil leh tih tak zetin zpm party ah hian ka. In enroll na chhan a ni a. Tin, corruption erawh hi chu za za erawh chu kan inti thianghlim ve vek thei lo mai thei. Amah nasa tak chuan tih tlemin a awm dawn tih hi ka hmu chiang khawp. Chuvan hemi party ah hian ah kei tling lo tak chuin ka enroll in enroll ve na chhan chu a ni. Tin, he party hi mi zawng zawng intluk tlanna party niin ka hria. Nichina ka sawi tawh, thlan lal kha, thlan lal bik nih kha kan awm dawn lo niin ka hria. Mi zawng zawng hi kan in ang tlang vek dawnin ka hria, a ropui ka ti khawp mai. Val upa council chungchang hi chu ka chiang lutuk lo mai a, a kan thar em bawk a, kan hming zela ven tui pawh la hul lo maw? Hei hi rawh chu han zir chho ila, thil tha tak a nih hi ka ring tlat a ni. Kan minister te, kan ram hruai eh kan ministry kenkawhtu tur kan minister te ho kaihza vengtu tur an ni a, heng ho hi ka rin dan in a nih ka ring a, chumi a nih avang chuan kan minister te kal sual tur laka vengtu tur an nih avangin a ropui ka ti khawp mai, hei hi kan la hrechhawm zel tura. Ka ka ring a eh kan awm chho ve dawn chu a ni a, hei kum 2023 election khi kan hmachhawn chu a ni ta mai a, chuvangin kei mitling lo tak mai tawngkam thiam lo tangkai te chu ka nei hauh lo ang. He sawtpuina pawh min nei kher lo vang. Amaherawh chu he party hian kan ram leh hnam hi dinchhuahna tur leh kan ram tluchhe tawh lutuk economics ah te social ah te tluchhe tawh lutuk khai dingtu tur chu zpm party hi niin ka hria. Tangkaina nei lo mah ila Rinawm taka he party tana thawka ke pen turin ka rawn pe ve a ni tih kha ka sawi duh a ni. A tawngkam hi ka thiam lo va, a takin practical in kan thawk chho zel ang chu. Ka lawm e.